Genesno hi Continental Hotel Edmund Canada huna receptionist na thoklai niya. He thona hotel hi arang ni chuan an soyani. He hotel hi tlamol opposite chia umni in helai huna thoktarin dan chuan heng thil tam tak ka thlen chan hi tlanmol nei taka omani wangle tlanmol atanga thil tam tak chu ron thleng ni chuan an ngai ani. He kan entur video footage si he hotela CCTV camera an kam tam tak zinga pakhatina alo lak fu ania. E hotel kongkhar hnung lampang CCTV camera hian he thil danglam tak mai hi alo record fuwa. He building a hian thil makle danglam tak tak chu an lo record fu photo thina. Eng thil thelemani chu CCTV camera hian alo record fu photo thina. Heng paranormal thil thleng te hi chu ngaya an nei deuh to chu ani deuh ber mai. Ma se hetiang aya chiang hi chu ala ommeu lovani eng thil chia chunge he CCTV camera hian alo record fu chuniang in enteang. Oh, and it says they hang out and dwell around graveyards. And you know the story on that, right? When Mike hired those two native spiritual people to come here and do their stuff, he said it's not the hotel that's haunted, it's the graveyard. Oh. So this service road here where Danny and I used to park, that's the old Stony Plain Road. Do you really think they, when they dug up all the bodies here, that was a good one, moved them over to the graveyard? Thilvar phe lampang lek lek mu chian har tak mai hi aron lang thaya. He thilvar hi chera tang chuan ron tho chuak ni om tak chuan ron langin muang chang chuan screen veilama chuan aron tot phaya. Ma se a hnu rei vak lawa chuan mu tur ommi lovin boruaka chuan a tham ral zui ta ni. Helai hmuna thok ve tho jenai thian pa tim chuan he thla hi voi tam taka mu to thu le he thla hi an hotela thleng thin boral ta thla ani arin thu te chu asoya. Jenai hian he video clip hi social media lama chuan ron pho chuakin mi te mak ti po a hlok hle ni. Mi tam tak chuan he Continental Hotel Edmund Canada hmunami hi a hrang nge ani ti chu he video footage hian a fin fia chiang view ni chuan an ngai ani. Thlanmol nei taka omani mai pialama hian he hotela thleng thin boral to te an lo om ve to bok nen. He hotel hrang po hi a om ve te po mi tam tak chuan an ti bok ani irin zong te ani ve emle. Right actually Pangrok TV tiya inda te hian Mexico ram chung hun pakhata building hrang pakhat hi an tlowa. He building hi khopui le khua tanga mun hla taka ram palei lenga ania. Pangrok TV te hian he in hrang hi tlo in hun rei tak po an man lo. He thil lo zet mai hi an tong zui ta ni. Están bastante impresionantes, digo, las locaciones que tenemos nosotros, pero nunca había como una casa así, la neta. Así que busquen. Vete, vete. Güey, no mames. Güey, vergas, escuchan niños allá afuera. Ya vámonos. Aguanta. No mames. No quiero ni subir. Buenas noches. La habitación, güey. Cuarto. ¿Qué más? Buenas noches. No mames. Chica tu madre. Voy, vamos. Building hnuai lampanga an lai hian an na chung lampang building a chuan no pang thom hi an hretamaya mak chu an ti dun hle ni. A chan po he building hi mi hring te chen na tanga mun hla tak mai ram palei lenga ania. No pang an chu arin chi si lawa mak ti tak chung chuan in chung lampang chu an han chawa eng thil ma chu an humi lo maya. Ma se corridor thim rui lampang an va hoi phei chu bang pen thim chin atang hian no pang pakhat po ni lo
pahnih ngot mai hian thim chin atang hian an ron bi lai hi an va mutamaya lau tak chung chuan helai hmun atang hian an tlan chuak ta ni Brian le Charlie te soidanin he urban exploration an nei truma an thil ton hi exploration an nei to zong zonga an thil ton hlom ber ani thu an soi chuak ve hialani he video lo en tu mi tam tak thin lunga po zo na tam tak aron piang ngala chu thil chu rampale leng building ro san to le ngala tu no pang chunge omang ti chu zo na lian tak ani ngal lo thei lova panghok tv tena an thil va ton hi mi ring ne lovin helai hmuna cheng no pang te thla ni chu an ring ta berani rampale lenga tu no pang ma an ma ni to ka an om thu a om lovani. Buenas noches. Toma, chica, toma. Voy, vamos. Rum khat chu Paulo le Debbie PIT Paranormal Investigation Team te hian thlabiak po na ritual chu nei an tuma imaginary friend ritual an ti mai hmang chuan biak po chu an tumani an soidan chuan hek suang to na thian kan tiang hi kan pian tir phat atang chuan kan nei ngal thina chu chuan kan ril ru le ngai to na tam tak chu ala peng thina kan kumte alo tam deuh hian he suang to na thian hi kan lo thei hil ta thin ni in an soya heng kan suang to na thian te hian riat reng chu an lo du thin ani oma chu wang chuan kan puitlin hnuwa ron in larin labom tak takin an ron in riat tir le ta thin ni in an soyani puitlin to hnuwa thilmak le labom pui kan hmu thin te po hi kan no pan laya kan suang to na thian ron in lar le te po chu ani mai thei ani Paulo le Debbie te chuan ritual chu nei chawin atir chun eng thil ma chu aron thleng mai lova minute som pakhat zet mai ritual an nei hnu chuan he thil hi aron thleng chho tan ta ni. Ma io non voglio vedere proprio niente e nessuno, non hai capito? Vabbè, Sergio che la guardo negli occhi. Uno Evo che poi non vuoi vedere. Paolo! Era una voce. Sto male. Guarda che brivido. Era una voce. Debbie chuan ori danglam tak a hriat thu Paulo chu a hrila ma se Paulo hi chuan eng thom ma a hretlat lo he thil hian tlem chuan ati hlau dun dewa ma se he hmuna om thla chu biak po chu an tum zela chuta he thil hi aron thleng le ta ni. Eravamo insieme quando eravamo bambine. Cos'era, Pollo? Cos'era? Non lo so. Una botta di là. Oh, esatto, di là. Di nuovo di là. Fammi andare a vedere. Cosa fare qui? Ma... Dopo c'è qualcuno nel letto. Come? Cosa vuol dire c'è qualcuno? C'è qualcuno nel letto. Paolo! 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 C'era qualcuno seduto nel letto. Paolo, fidati. C'è qualcosa che non va. C'è qualcosa. Senti, ascolta, me ne frega un cappero. Puoi accendere la luce. C'è qualcosa che non va, Paolo. Fidati, c'è qualcosa che non va. Sento tanto odore di fuoco. Bruciato, tanto. Come se... Per favore. Perché se accendo la luce un po' da... Cosa c'è di per terra, Paolo? Senti, io accendo. Paolo, cosa c'è di per... Paolo, è bruciato qualcosa qua. Quello è fuliggine. Quella è... Paolo, c'è qualcosa che non va. Quella è fuliggine. Quella è fuliggine, Paolo. Quella è fuliggine. Paolo, c'è qualcosa che non va. Non mi piace. Ma che cacchio è? Paolo, non lo so. Non... Madò, che puzza! Puoi smetterla? Ho paura. Ho proprio tanta paura. Tanta paura. Non mi piace. Eng thil nge moni ron ridau dup thil tla ni om tak hi aron oma chuta an khum lampang camera an her phei chuan an khum bula thil dum tak mai lo ding hi an va hmuwa rang tak chuan light chu on ngalin
kha thil dum ang kha alo le to mi lovani mit khap kar lek tak chungin kha thil dum kha alo bo manani hian thil ton hian Paulo le Debbie te hi atit lau tak zetani he ritual an nei lai hian Debbie hian thil kang rim nam ni om tak chu a hredeu renga khatia lai tan han on khan chuata hian thil kan to na thil wap ni om tak hi alo om thua maya an mak ti na chu azul le ni he video lo thir tu mi tam tak ta chuan Paulo le Debbie te hian khovel pia lampang thil eng thilemoni tak chu he ritual an nei lai hian an kau chuak nge ni chuan an ngai ani mi tam tak chuan suang tu na thian an nei to thin thu le an thil ton te chu an ron phau chuaka hetiang ang thil hi kei chuan kala tong ve ngai lova I ring nu na hetiang ang thil te ilong tong toimo riat te nei ni chuan comment section lama hian ilong hu chia ve don nia hemi zan hian Paulo le Debbie te hian khovel pia lampang thil eng thilemoni tak chu an kau chuak ni in I ring ve em le zan rei to taka hian mi pakhat chu a zan mulai chu a kongkhar in chum thoma chuan ron harin hei hi a voi khat riat na ani tlat lo zan engmo zat mai chu he thom hian alo ti buai to ni zan engmo zat he thom a riat chung hian a fia ngam mai lova ma se zan khat chu hetia thomaron omle ta ka chuan lau thong tak chung chuan tho chuakin fia chu atuma a phone chu phorin a phone camera chuan thil kheng chu a recordta a kut te chu a khur na sat hle maya tong trai la cham chu chammot mol chung chuan a thom hriat na lampang chu a pan phaya eng thil chia nge awaton don ni in en teang السلام علیکم ورګرو نیمه شپه ده نیمه شپه څوک نشته کور کې یوازې یم او بار ډېر ډبېږي تاسو واورئ ښه اواز یا الله خیر یا الله خیر نیمه شپه ده نیمه شپه ورګرو تاسو وګورئ ور ډبېږي دوه بچې دي تاسو وګورئ ښه یا الله خیر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا الله خير يا الله خير سوكي لك سوكي يا الله خير بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله سوكي لك وګوره مرګوري سوکم نشته یا الله خیر یا الله خیر علي یا الله athom hriat na lampang chu lau thong tak chung chuan afapan phaya ma se eng thilemoni tak mu ain bei se lain eng thil ma chu a mu chuang hau lo maya chuti rual chuan thomero chu anat le thungani khatia kongkhar awahon chia khan a omna vel bo ruak chu aron dang lam ngal le maya chu chuan a om chu tinuam lavin a thil ton te zong zong nen chuan om reng na chi ni lo ti hre in atlan chia a tum dang le a po thil chu ron thleng le in thil thleng chu a phone camera chuan lo record le in tum tum po hi anep lo viau mai تاسو وايي ګپ لګوي کنه دا ګپ داسي لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله اكبر لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر lirna tak mai aron hinga bungruate antla rum ang mai hian ai in chunga bungruate chu an mani chuan ron in soin antla rum maya chu thilan muchi chu lau tak chung chuan herum atang hian atlan chuka ma se chu po chuan omzia anei meu lo avatlan chiat na lama chuan thil thleng chu azul ta zo ka moti mai tu chuan ron omin heng thil te hi avatong zui le ta ni السلام علیکم مرګورو وګورئ ښه د شپې 1 بجې د تاسو وګورئ ښه د پیریانو دی الته تاسو وګورئ ښه دا کمل راغستې دي زموږ دا کور به پیریانو په قبضه کې اغستې دي یار کو چاته دي مولا سوک سب چاته معلومي چې زموږ دا کور دم کې یاره تاسو مې ویډیو د چې تاسو له کومه کو تاسو سوک معلومي نو مونږ ته وخایې سیده مرګرو لا اله الا الله محمد رسول الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قبور مردون خان الله يحييك لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ai ina thil thleng chu anasa hle maya ai in chop chuan a chim don tai moti mai tur chuan aron nginga ceiling fan ta chu a in the lop lop maya a hoisin chuan a thlin to ngang lovani pon lama chuan atlan chuk taringot maya ni a thil ton ang hi tong ve ta angila ama ai hian kan hlau jok mai theiani ti chuan thil thleng chu a zia deuh takin ti in kho en lai chuan ai in lampang chu apan leya mà se chu enga po thil thleng chu alo la zia hau lo mai eng thil chi nge ton in en teang يلا خير دو غوري خاي يلا خير دا چې زور عالمه دو غور دقه حرکت شروع کو دو غوري خا قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس مرګرو غوري خا يلا خير يلا خير يلا خير دو غوري خاي رانا ما خامي دي خا رانا دلا دا سو غوري سوګي لگا سوګي يلا خير سوګي سوګي لگا يلا خير دو غوري يلا خير يلا خير سوګي لگا يلا خير دو غوري يلا خير يلا خير بسم الله الله سوګي لگا سوګي سوګي لگا يلا خير دو غوري مرګوري يلا خير يلا خير يلا خير دو غوري يلا خير قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر دو غوري أنا ما خير يلا خير يلا خير lo nana sa takina atum sa to alo ni nen thil thleng chuan a hong na hle maya he hmuna hian a hlawani ti a hreto laklo nge ni a ma aina sa chuan a che zual sau maya arinda chuan a che ne in chu thlarau sual jin an ti chuan a chen chit ni chuan angai ani he thil hi atak nge lem ti chu hriat thiam a har hle maya atak le alemani chungchanga chuan irin nakha apoimo bera chuti rual chuan alem po ni se atak po lo ni se a hlo na hi anep chuang hau lovani kan vai mai hian school kal to thin kan ni vekarin oma engmo chang chuan zirtir tu ten min stay back tir chang a om fo thin ani he video lo en tu te zinga po stay back to thin te po kan lo om ve to mai thaya stay back ngai lo kan omani point stay back thin an omani ti te po kan khachiang viau tura ngayang tum khat chu stay back class an nei zo nu hian zirtir tu pakhat hian an classroom lama chuan thil dang lam tak mai hi mu in a phone camera chuan alo record ta no posta boludo posta pobrecito mira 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 boludo vení mira ay es una negra vení boludo classroom ruak vek to hnung lampanga hian nopang ni om tak pakhat hi alo la thuwa ma se pel mang hi chiang takin alang thei lovani ti chuan room chu film khur takin awa honga ma se kha nopang om angkha mu tur alo le to tlat lo eng tin nge kha nopang kha abong man ni tang le mi hring ani lawani ti a chiang reng mai mi hring chu ni se han big bo na man a lo hrim hrim ani kha nopang ni om taka mu kha thla lampang thilani ti a chiang viau mai no pang le zirti tu te tan po tlai lampanga stay back le chu thil chak zok zok ani to hau lawang le pendai sian a chen neina a thil ton chi khrang khrang mai chu aron tho chu ka a soidanin a chen neina hian mu thei si lo eng thil muni tak chuan ati boy fo thin ni in ain soya
thil thleng chu voi ni khat mai ni lovin voi engemaw zat mai alo thleng to thina he thil hian tum tam tak lo ti boi to thina ni heng thil thleng te hi atlang pui thu in thom dang lam tak tak ron thleng te thil an mania ron che te chu aron om thina heng thil thleng te hi pen dai sian alo record thina ni tum khat chu jinglam dar li vel ani to zana game sa khel zo chuan thom dang lam tak mai hi a om na room hnoi lampang flora hian hre in lau thong le khur deuh der chung chuan a thom hriat na lampang a om na room hnoi lampang chu pan thla in heng thil te hi azuk mutani. Sinceros, ¿no? Todos venimos a ver pues si pasa algo. La neta, ¿no? Pues venimos al morbo. Y si yo prendo la luz, pues obviamente se van a dar cuenta de mis paleros, ¿no? De mis actores. No, lo que pasa es que ya les había dicho, pareciese que cuando no hay luz y pongo nada más poquita luz, una, pues lo que busco es que dé más el aspecto de terror. Y dos, pues pareciese que lo que sea que se anda apareciendo aquí pues alimenta como de oscuridad o no sé, ¿no? De hecho eso fue lo que ustedes pusieron, no yo. Es por eso, ¿no? Pero bueno, al final del día como yo les digo, ¿no? Si no lo quieren creer, está chido, ¿no? Digo, no tengo ninguna bronca. Si escuchaban les digo voces, pero... Si no, ¡ay, su puta madre! Room hnoi lampanga chuan chuk thla in kiltin mai chu an en kola ma seng thil ma chu a hmu mai lo chuta ngai thatak chuan a room lampang chu pan chho atum le lai tak chuan eng thil muni thil dum tak mai hi in chung lampang chhona chuan a han chhun fu ta thut maya a hlau lutuk chu in hnoi lampanga chuan atlan thlale ria eng mo chen an om ren ron nu chuan in ti huai luin a han chho le a ma se van nei thlak tak mai in kha thil dum om ang kha mu tur alo to mi lovani ti chuan a room lama chuan lutin mut zai chu arela ma se amu hil thei ta hau lo mai ti chuan thom chu hrele in thoma hriat na lampang bok chu a camera chuan an ve kual le a thil mu chuan a thil hlau chiang kher mai. El problema es eso, de cómo le voy a hacer para abrir ahí, porque pues es que no tiene sentido, o sea, la neta, no sé cómo hacerle. Chica, ya me quedé aquí atorado. Solamente que me brinca a la casa de los vecinos. No, porque se van a enojar. Al menos con la silla a lo mejor y no se ve. Pero si no, pues ¿qué hago? Chinga, es que estoy pensando qué hacer. Y es que mi papá no está aquí en México ahorita, sino pues para decirle, ¿no? Que venga acá desde la casa, pero pues no se va a poder. Y es que si se fijan yo no puedo entrar incluso ni por la ventana porque pues tiene los barrotes. Entonces pues no se puede. O solamente que trate de brincarme. Solamente que agarre la escalera y suba hasta el techo y a ver si me puedo pasar del otro lado. Eng thil ma chu a hmu mai lova ti chuan pon lama ti chun chuakin ai in chung vel te chu pon lampang atang chuan thla ala a heti lai tak hian rom tuk vera hian eng thil moni lu ni om tak hi ron lang zokin reilo te a chuan a tham ral zui le ta ni a soi ang tak tak hian eng thil moni tak chuan pein dai si a chen chil ni in i ring ve em le thutluk na chu ikuta omro se. He video footage si social media lama an the dar na chu a review to maya ma se he channel a hian kan ti chuak to em ti chu ka hre thiam chi lawa kan lo ti chuak to ni poin review to mai thai ani kumsang hi som pali dei to khan mekna srismir hian
he video footage kan thir tur hi social media lama chuan a rom pho chuak tawa Meknas Rismir Soidan chuan a thian pa pakhat chu ramhloi hmun pakhata hian kalin chuta chuan in hlui ni to ngei tura ngai thei hi wanghu fu in a chunga chuan lutin thla te chu ala kuala ma se alo la ruak lo ani mai thei ani ilo enang khathia ceiling lampang a han lak lai khan tunge engthil nge ti po hriat lo hi a han chhun fuwa a hlau lu tuk chu a tlurok rok mai ani a voi ni tleng hian Meknas le a thiang pa hian engthil nge ni ti hi an la hre thiam thei lo ani a hmel atang hi chuan mihring hmel chu a ang viau na a mihring chu ani hmel chi si lova engthil tak chu niang mo ram palei lenga kha ina lo taringot chu mihring ani lo ni si chuan engthil tak chu niang mo ngai tuana ati thui du hle ni